Pasaltha Lianpuia bung somni le pangana thangte te po sial hau lamatanga hoin khothar siam le chu anril ru ka wang chuan sial hau lama pok chuan an hole ta a lianpui khotlangwal somin anzuya lalatan po vomsa ta chu anda ta a abange point aron thla ve nge ani sial hau khwa po an lat tak tolova kalpa ngai tak ani wangin thlen po an thleng ma reng ani sial hau khokot chuan an ding thap maya khua chu an lut zui ngala lalin po an lo la sathangam lova a chan chu kan lo let le ang an ti wang kham tu ma chuan set po an lo tho ngam lo alo nia sial hau khomor an lut chhota sera chuan kalo det le thoyang ti in an thlen la in lam chu apan ta Lianpuia po chuan ke po ka kalve lok ti in an thlen in lama chuan apasena chu zui ve ngal fata sai moya ero alo khisak thunga an thlen na in an han thlen chuan lu po dil boy san lo chuan an lut tlanghal pop maya an thlen in pa chuan rong alo bol mek maya chutia Lianpuia te hmu chiat chuan engama ma chuan banga achem thia chu aban ngal sot mai chu kher chu Lianpuia thinin atuar lo rangmang khena tlan pheng halin achem banna lam kut chu chokngal mok mai chu adu fiau na in asriam lo lam chuan namang khen chuan an khong ngeng maya sena chu lo kal pheng halin chupa hamai thon lok chuan an nek te reng ani kha Lianpuia po in abeka chuan voi khat chu an nek ve ram boka engma tong kam khat po soilo chuan an chok le tangala lalin kota chuan an ding khoma an zinga pakhat chu tlang au tirin tlai deuh toma se mipui po an lo pung khom hal thoi mai sai moya chuan in upa te kha hetaron kaltir pek ro a hantia upaho po an ron kal khoma chumi hnu chuan Lianpui khwa an tiang pokin mipui zinga chuan mi hming tha midik le dikna tan ngam khomi pui poina andu ron chu thlan suwa tirin chupa chu sial hau khwa fel anti hotele midik nia ahriat mi panga tho ruat suwa tirin ama chuan an din tlar tira sai moya chuan upa masaber te chu enin voinia tang chuan upa anni to lawanga mi pa ngai anni to ang tin mi puin andu beran thlan suwa chu pan nain ani hi voina tangin sial hau kholal ani to ang midang ho hi pa ani bokang diklo taka arorel tu tele diklo taka arorel thin tu te pui tu po an phutok semna peturin entik lai point kanin pe renga kan pezel bok don ani chuwang chuan voinia he kho hi in enkol dana zirin khonuam lo kho in rem ni thei pi sia ula dik takin arorel ula theibik neilovin rorelang seu voini tanghian he khothan hian ro in rel to ang a hanti chuan mi puilam point kutalong beng dur turmaya anni ero nire an cham man lo wangin zankhat an riaka atuka kalle ngal tum chuan chu zan chu sial hawa chuan an riak ta ani atuka chuan lal tharte du sakna hlanin khothar lal tharle ril ru thar pu te chu an man rem chan pele tole thoi tura inti in an khwa sam thang lampan chuan phelai an vor le ta sial hau khwa tang po chuan uparwat thar pahni le tlangwal som thazetin thangte te chu an khwa thleng thla ve an tum tlatawang chuan an dang theita bik lo le Lianpui khwa tanga thla tu tenen mi som thum tha setin an khothleng chuan thla tur chuan an in zui chuak ta thangte borok le thilti te achanchin chuan khotin adeng suakin mitin mai chu dikna anin tlansiak konga lu seifa te tan ara tha achu chiang hle mai atlo mai na konga te midang tran pui konga te khotin mai chu an tlanta so maya dikna pasal tha thilti chuan lu seirama chuan ra tha achu mek ani ara lo tu te po in an por pui mek boka nililai an kaltu ka chuan samthang khwa po an thleng ve ta der mai thangte chu alungte po leng rum maya a mangai
alung di Lianpuia chu angai ve em mai thina ko tlanga adin lai le ram hlataka tan ina umlai te po khan rin na in samthanga tual chaina mun chu a thlir ni tina a mangai khan aron thlir ve ngai ringin alung de na te po tu ma riat lovin a au so pui hial rengani lungleng tak be sena sang tak nei si neingam si lova hun amhan lain dikna chu achung non zia chu atakin atong social ani hi Lianpuia khothom le sial hau khothom po athang chakle maya lo thei lovin samthang ko po in an lo se tange ya zep thei ni hek lo le tlangwal tam tak an thinrim ema ma se attitude ber an tha fai peka wangin anin dang thei sham ani thangte te chu a mu piang mai chuan an zui dul maya lalin po alang war to chutia mi pui thom ron ri chho hul chu enge ti in lian sangi chu kongka a avadaka apa mele a mela han mu chuan kanu kapalo ho e tile tlan chu arwal ngala Lianpuia po in sum man bi khek su chutia thangte ming an soirik ta ka chuan alom lu tuk chu amit tu chu lo sur zung sung mai lalpa le upaho po anding so maya leka puilama dak phei tur chuan an suak ngala Lianpuia po a in sum thei bi khek lo afanu tlan suak chu zuin za po soi thei ani to lo lian sangin apa akwa chu awakwa ve thlop maya anin ngai to hlom hle bok nen amhutu le abula omte ho mitui tla lo re anam lo chung ko in mangai em te in mu khom ni set chu khosom ne na nia an lim na ai point aril jok ni in mita mutu te le an thinlunga pai tu te chuan an soi nge ani mitui nen naptui nen lalin su an panta a lalpa te le upaho po chuan an lo lom em maya ma se alo hole chu lom lo fe upazinga po an nok mai achan chu ama an the chiang sia tu pon an za le an lo ron an ewangin alo hole chu poiti fe an kat nok mai ma se siang mun khobon chakle in sual thiam chu upa pakhat lal ni khel chuan alo mindiam to hi alo ni a ma se enge thleng kan theze lang chu lalin an han lu chuan samthang khuwa chu Lianpuia khuwa tanga ron kaltele sial haw tanga thangte tha local te chuan ro pui an ti in anin enkol dan te chu afel thlap maya beng mora in sete te omvelovin in thapui pui ading khep khup mai te zolbuk la an kho zolbuk aya lian tha mai pathum lai a han omte sakbel an latum mek te chu thlir kuarin samthang khuwa chu ro pui an ti kher mai nithum chu cham tumin an thlen zan chu an lo chaw bok nen an mutui hlom hle maya atuk zinga chuan hriang hmun kho bon chak zathriawa chu lalina upa pakhat nen an ron in zui luta Lianpuia ro zinga varit thlo chu main ti in aloram kal te maya zathriawa chanchin hi tuge ni ti chu thangte te chuan an la hrilova lalina chuan an ron tonglu thar maya thangtem meilung bula lo thu chu kha kan Pasaltha chu do thleng theimo kalong ngak rek to khop che sin a han tilang lang maya thangte chuan engkonga nge nia milong ha le a han tinem tap maya zathriawa chuan i ming hi chu a ek selar viawa tutiang khopa lar ta chu ka be chak zong tak inisia he karon kal roi mai ni hi a han ti chuan thangte chuan animo kha thuro le ke ni te chu chautlak kan hle nem kaming po an sheve ni mai abak eng mahan suan turom lo ve alo ti dam tap maya Lianpuia po ipte pui por lo chung chuan in chung chu ron lut ve meka varit pani lai mai aron hona leka puya chuan lian sanginen an pot mol maya zathriawa chu ani war mai an soyang hu chu ini don lo hi hetiang tur hi ini ti riata local halo top tur atiri chuan Lianpuia beng chu ver hle mai lian sangi chuan a ubula chuan ka u sopa so kangai zong takani alo ti ve sa varit an po zo chuan lian sangi chuan a han siam hala Lianpuia po
arem laya chuan apate in biak na ngai ven taksi ngai ven anga lang chuang si lo chuan alo thu ve kara thangte chuan ni e keini zong chotlak kan ni love heti mai hi kan ni sia a han tilea zathiawa chuan chu lalin lo tlak po even hi mel lo ve a han tisawa mam pui po alo out that mana ma se mi pa in biak laya meichia lo in rol chu adu lo wangin angoi le ta zoka lalpa po angoi kar maya upa rona thil tile lalni khelin siang mun pasal tha zathiau po thlen chu tlat kha ani lalpa chu nir sak mai ma se thangte lo ho towa engkim arial fel pekang ti hi arin dan ani wangin thinrim viau ma sela angoi mai ani zathiawa chuan heti chung hian he khwa hi ven him zo in ring reng em ni mi pakhat ma itlom ani ti hi lu sei ko sang ten an ria thun chuan he khwa an mu dan chu adang nge yang nang ni po in la boi nge don bokani hantia thangte chuan tulova in chona hi khoven himna ani love he khwa hi kadam chung zogin ral le salaka lau thongin a umngai lowang tu man anti sebok lowang nang point anti ve sak maya upa rona chuan aril ruin zathiau bathat ngal ro upa kada don che kati kha atiril rumol mol maya alo trung mai zathiawa chuan ani anu indalpa hi pipa chuan an tho waya chu vele thangte poding venghal sota ma se thangte aya cherang jok lianpuia chuan zathiawa chu wama chon halin kapa chu ibei tok lo dewang idu chuan keima ka omalom chuan lalpa chu engtin mo iti han soizom lokte idu dan danin chela keipo kadu dan danin ka cheang nang point ingamani chuan tunge ngam lo bi kang le tin mit khap hau lo chuan amel kal maya zathiawa chuan nawa kalson ro no pang ka khoi ngai lo ve a han tia lianpuia chuan min khoi po tumla min khoi don chuang lo a han tilet ve sak maya an boruak adik don lo ti hria in uparona chuan lo khapin in lama zathiawa chu hon puita a lalin boruak chu ri thle mai uparona chu achung le khat nga ti taka khomi pui mun thuma thana mun khat chuan an tran ema zathiawa lal ani theina tura an pui thei chuan upatan ada turin alo min vek to box sinen thangte te pa fa chu da thadan chu aranglam chuan an ngai to ta a zathiau po boruak tang aum ta ka chuan upani in be sein uparon ina chuan acham taria lalpa chuan an boruak to na wang chuan ama alo chak to lo bok nen thangte chu lalna pum hlum pek chu tha a hriat awang chuan chumi zan uparon kal khom tan hena chuan alo soilok to ang chuan naktu ka he kamak pa kafa pa ang mayak en thangte hi naktu ka he kho op turin ruat thar ani dona naktu ka tu maram cholo turani ang lal thar kan nei dona wangin alom nan ka se chal pani khu tal tur ani bokang rem tilo emo kan omem tin upaho chu a han en kwala uparona chuan ke chu ka ngai dan chuan ila chakwak tho boka nangma hian min kai stroi rila kala du ani thangte hi chu ala naw de uhleka i thazar noya mongten kan leng thin sia alo ti fata bung som ni le parukna lalpa chuan ni e he ke kalo chaw raw to sia aro rel thei kani to meulawa ani thalai le vengwa zok ani a ani min kai shroi po hi khotlang mi puite point an du zok to in karing ani ahan ti chuan nakto ka loin bo sayang cheu tin ahan khuri bor maya ani na taka chuan lalpa hi en kol fe lo chuan akum lam alo tam to bok nen lo chaw to ang reng khop maya chu hun chu uparona hian rem changa la ka tum ran mai kha ni a thangte alal chuan angam don lo ti a hresia ama chu soilo afapa le a thian te pani sena le saimoya midik an lo di mok nen an ton ngam don lo ti a hrechiang em ani zanri ai kham chuan upa rona rual chuan zathiau po lalina chuan ron tel ve a atuk thlen ma a
engamotak thil ti chu an tum ti hriat tak chuan an ron lutira tang rengin tongkam mai nei tak tak an chak chuka rin angein leng len ar khuan nu deuh chuan anin bakai chho tamaya an thom po anangang mai mipui po lalmola chuan an ron pungkhom mut maya upa rona chuan hun thadang anei thei takin ti in thangte chu lala apom thei lo thu a han soi chuan lianpuia po engamo om thula ti in lian po aleng chuak talova anoki po sang hle mai upa rona le zathiawa chu an ho taw ta nge a an boruak aritin ingtia ti tur nge ti chu upadang om hote chuan han soi khom hloma ma se be se angin thil apil duak mo tlat mai an soi khom lai chuan lalit kota chuan mi pui an ron ri hul maya an han ennak chuan upa rona chi le kuang le upa rona ratran tu te lala du tu te an lo ni a thil mak ve tak chu upa rona hian lalna achu ti hi an the thiam tlat lo hi ani boi thak lalpa chu a felin an du em a aro rel na hnuaya om du em a anin ngai feka ma se ani silo upa rona ho chuan chunglama ban pharin lalthar kan ma mo lo kan lalpa lo chu midang kan du lo ti in an aurol ta thap maya upakaya chuan upa rona chu zukai chovin chumizan chuan lalpa po aril ru asiam felto ma se me puiten achol anrem ti tak tlat lawa chuan ni emole alo chaklo chung po hetiang taka min mangai tu kanei cheu hi kalom hle mai ma se min toy om that viau lo chuan kan mol pho hlau daang ti po ka hlawani atiin in kota ka in ngat sang hle ani ti sia ula ka do ni han ti chara uparona thangkam chu aperta chung lama chuan anui ver maya artial fina fingta chu lalpa kumtam harsanatam tak swal thuka lo hne to saklo na le hai hotna thural pui to le thuak chol mai mabak laka chuan ati that ni lovin ati swal om anga piang chu achang ta khiau mai le chumi zan mi pui pung khom te po chu an hnot darta lalna le thuna ina du na in mishing ai to chuan eng ma poi saklo na nei fatin mi chiat lai chang ranin minat na hmana arukin annuya in mai za na te po chuain mai ma a nat na burin avom zui fo thina chutiang chia chuan uparona po abeise lotling tura alem chan masaber chu ne takin atling tlata maba kolo tak mai mani luzok na hmana ain bar lotin lalna beisein anun thap turin thunei na du na chuan anung lama anor lui mek ani chu chuan khondom chu khoshe oma achantir thuayang thang pe thla tu te an ho atanga karvele meu chuan uparona pol te chu tuikru venga anom khom thina boruak neu om tranin lalpa hi tarto ti sole ti fulo anga tariau mai hetiang chuan kan kho hi kan dar fek thei takngel tonalom uparona mithuak thale viak tha luktur hi he kho en kol tur hian an amlo ti thom chu athang chhotana veng tin maya chuan uparona lam tangta chuan mani thenom theu te min tum chuan tun ma a an biak lum lam lem lo enga man ngai lo po biak tharlamin sakhi chekte chu anin su'a mangai le du saktu ber ang main an to kur dup tamai ma se thangte re chiang tu te ani wangin an kho chan ve ai tam chuan thangte chu an tran thlat thungani tuk chuan ekam chuan thangte te pa po sakhi chek e acha komolom ti in anin pu chuak vele a chu hunrem chang man tum uparona chuan zathiau te chu tir fatin hemi te pa hi an ron hole turani lo ikuta om rorel tu ni tura I in pe to chuan iti tur fel takin lepek om lo turin asul nu chulma mangse ti in thangte te pa su han zui tirta a saimoi le sena po kan ramwa ke khat e mai sathar eng ilo takniel po me akhat pe dewa lom mole ti in lianpui chu an ron soma anila apa nen an local mana wangin anni chu umange ti in an kal vele ta a sena te po an kal thui thokhat liau to silai po throi na lam chu panin an thian te chu an va hloting ma vele ti te alienem iwa thlir ti ang ti in an pan ngala thangte te pa chuan aruka thattura
ve reng tu an nei ti shamia lo chuan an sakhi ka chu boipui molin zathiau chuan khaile kati huna an pahni khuan kan kap don nia ati lai chuan sena le sai moi po lo thleng ve in va hloting ma ve an ron ti al ala chu thil zet chuan zathiau thil ti tum chu ator chiang ngai mai tum khatna chuan lo chamin an ho taria thangte te pa po sakhi nen lom takin an hoa sena tero sathar chuan lampan chuan an kalzui ve ngala thangte te in an thlen chuan sakhi te po in chumizan chu sakhi chek nen dul mut khat porin chuan eya uparona be se aya alo thil alo tin harawang chuan zathiawa te khwa hriang mun lam chu thural puin sam thang ko chan ve ton mai uparonan amin to bok nen thangte hausak zia an rebok si nen an chak chuan hriang mun galpa chu thile dar tam tak pek tiamin athlem thuder maya an khwa hre chiang turin zathiawa alo umbok nen chu hun lo thleng tur chu ngakin uparona chuan laltiang kenga leikapuya ding thegai tura in ngain ni te chu ave chaklo te thar hle mai lalina po atal tam lo mani ina dam lo chuan lamin atom chu char char mai hriang mun lam te po ninga lai aliam hnu chuan sam thang khwa ne tu ni chak na le hausak chak na nen sam thang kholam chu pan turin anin po cha mop moya ni thum kal chau ani wangin man mo lutuk lem lawa kalin ni thum zana chuan sam thang kholan theina chuan hriang mun khowal rolte chu anir khup maya zathiawa chuan thu a soilau lawa sam thang hi kan tan chuan bel chunga sa ang an nia a khochan ve don hi kan lam tang an ni to a chuwang chuan kan thei top kan chuwa theu don nia tuikhur venga zolbuka kan lam tang tlangwal te an riak khoma veng chaka zolbuk ber kha kan be tur chu ani dona lalmola son anin pol sop deuh nuai boka khami khachu kan lam tang tlangwal ten an hup thei tura ngaila kan tan chuan sumlawa amuna sa ani hanti hama lalpa le amak pa thangte te pa mol kha athat thei tu piang nena hausak loina tur ropek ani don kha shareng pula in thei top in chua don nia hanti chuan an chafun theu te ein zan lai ngak chuan an thu thap maya a thente chu an lo muhil bor boka Lianpuia po apasena nen inzi chuak vele in apasai moi te ina anti tinas hle maya engemo an hriat ni sena chuan chumi jan chu kan riak khom khat mai ti in lalina chuan riak khom han rot le pek tlata Lianpuia chuan kapasai moi te ina zok le ati tlata wang chuan sai moi te ina chuan sena le Lianpui chu zolbok po kailo chuan sai moi te ina chuan riak chu an tumta a Lianpuia po in apa te warhirin alo phalve mai boka sena le Lianpuia hi nupui nei lo ve feti taka anin zui sot ani deuh ber mai Lianpuia chuan akom rual pui sai moi papa omve ma se anin kom ngai faklawa achang zeu bakin anin kom ngai lova chumi zan an ria khom tur chu anin buan shep hota Lianpuia chu tha an khan lo em awang chuan an hne ngang lawani ha hne pa nin buan zo chuan an muta hle a uparona chu alameng kara aril ru chuan samthang khwa lusei lalte zong song chung en kholal ni mai tura in chanin ropui hi a intiin angai tu zong ngot po chuan than kimin abol hu zui theiani zanlai ar khwang har hi ati em maya zanlai ar khwan har per tumani hial ome leka pui chu aron rap tre thoma ria hrethiam ngal patin atho thama zathiawa chu lo ni in an local to thule athutiama dingreng turin aron shilnon le helo ni a upa rona chuan nuivar farin ole idu ai tam mal somna ka vur don chenia aluti ta ka chuan phur tak chuan hriang mun wal rolte pole tur chuan akal le ta a upa rona po nuiver fer chung chuan an malama thil thleng tur chunga kin amumeng kar mai hriang mun wal rolte po samthang kho chung lutin chan anin dem semdar sanga anim simdar zo chuan zathiawa ho chuan veng chak zolbuk bo bela chuan an silai an tung thapa zathiawa chuan samthang warol te u thoin haye hriang mun warol ten kan thokhal cheu nia hanti chuan silai chu an met pok dur turmai chu vele zolbuk atang chuan na tur tre thomaron chuak ta noi maya
chu thom se chu uparon tan khowela thom rimoi berani nge yang silai arik tak troya chuan thangte te chuan enge thleng ti chu silnon kher ngai lovin an the chiangang maile achung te chu puka chuan awada ngal fata Lianpuia te po kai tho chop an ngai lo kher mai zolbuk lampo an thinhem kher maya mase an tam shima an ka fulo te chu manruanen in run thut puwa chuat tur an siama chuan an put chuak zo fek mai riang mun varol te chuan zolbuk chu an lu chil ngala an han en kola an thi zo feke an ti lang langa lalmola ero uparon lam tang anom ve nuala wangin zolbuk po thonglo chuan veng saklam thom chu an ring hala chu vele lalmol zolbuka chuan thenom pa nen komthlang pa nen thian thani thin kha anin sata si maile tui khuruveng zolbuk atang chuan uparon lam tang te po chuan lalmol ron panin an ron te chodu tula Lianpuia te ho po in noi bel selin lalmol zolbuk atanga putru tenen anin muhloma thangte po achung te puka ada zo lo le de chuan lalmola khodang walrol lo sup chu muhalin zolbuk bula mani sahimnana au that chunga mani ming chal lo thompo zanre a chuan ring hle mai boka an en kola an khotlang wal te chuan khodang nei lovin an mani khwa vek an beini ti po chu zan thim chak tak noe chuan amu chiang hle mai ole khati song kha tuntumatan chuan le ta phot sela